Vawiinah hian Lalpa a innghah Billy Graham leh Ruth Bell Graham dating story kan ngaithla dawn a nia. An thuah hianin thalai te mai bakah nu leh pa te pawhin zir tur tam tak kan nei a, in lo tangkai pui theuh theih nan duhsakna kan han inhlan nghal a ni e. Tichuanin a ziak tu hnenah hian sawi duh tlem kan nei a ihh typing mistake leh. Chutiang chuan ti ila a rem angem aw tih ang chi deuh te a thu chheh rem lo lai ang chi te leh ah tlem a a ulh deuh ang chi kha siam rem zeuh zeuh kan nei a khatiang ang chi ah khan a ziak tu hian min hrethiam se tih leh min lo ngaidam se tih kha kan ngen duh bawk a ni tichuan viewer tena kan hriat tur pakhat chu hei keini zofate. Tlang hrang hrang a awm kan tawng hman dan a inang lo va tlang hrang hrang mai bakah khaw tin deuh thaw ah hian kan mizo tawng hman dan te a thluk ang chi te a inang lo nuk mai a amaherawh chu mizo tawng dik hi a awm bik a chutiang ah chuan chhiartu in ka lo hriat hmaih ang chi te ka lo tih dik loh leh ka lo chhiar dik loh ang chi a thluk ka lo pek dik loh ang chi kha a awm anih chuan. Viewer ten inthlahrung lovin comment section lamah ih thahnem ngai taka min hrilh turin kan han ngen duh bawk cheu a tichuan nangni viewers te liker leh subscriber tel lo te chuan he channel hi a kal thei dawn lo va in mi tanpuina leh in mi thlawpna kha kan mamawh reng dawn a ni tih hi min lo hriat sak ula kan lawm hle ang. I awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la. Amah chu ring la, a man a ti vek ang. Psalm number 37 changa kum 13 mi lek Ruth Bell chu Pathian hnenah a tawngtai a, Lalpa, hlau hauh lovin ka rawn tawngtai e. Mipa hmeltha ka mamawh lova, mahse nangmah ang ni se. Lian leh chak pawh ka mamawh lova, sang tak a nih pawh a ngai lo. Fing leh hausa a nih pawh a ngai reng reng lo. Mahse, zam ngai lo mi, thil hmu fiah thiam mi ni bawk se, eng dinhmunah pawh ding se, a dar chuan ngil takin a kalna lam hawi se, eng pawh tu pawh rem vek thei mi ni se, nungchang tha leh thinlung tawrhchhel tak ni se, tin a nun zawng zawngah chuan Lalpa tum pakhat mumal tak nei se, tichuan ngawi reng pawha ka lam a rawn pan pawhin hmanah ka tawngtai sak mipa kha a ni tih ka hre thei ang tiin a tawngtai a. A hnu kum sawmah Pathianin a tawngtaina hi a chhang ta a ni. Ruth Bell Graham hi a entawn tlak em em na chu engkima a tawngtai tlatna hi a ni a. Billy Graham nen an indate hmasak ber tumin Billy-a'n a kut a vawn tak ngial pawh a phal lo va. Mahse Pathian mi a ni tih a hria a, a ngaina ve hle a ni ang. An inthlah fel hnuah a room ah ṭhingṭhiin, Lalpa, he pa nen hian nangmah rawng min bawl tir la chuan chu chu ka nuna thil thleng ṭha berah ka ngai ang tiin a ṭawngṭai a ni. Ruth hian mipa lam a ngaihsak lem lo va, a nu leh pa te hnung zuiin missionary ah kal vat a duh ber a. Billy Graham-a a hriatna pawh Billy-a tawngtai tak zia a hmuh atang a ni. Ruth hian Billy Graham tawngtai a hmuh chuan, He pa chu Pathian nen inpawhna tak tak an nei a nih hi a ti a. Chuta tang chuan tunge a hming tih vel ti kha a hre ve chauh a ni. Eng atangin nge midang kan notice ve thin le? Billy hian Ruthi hi tha a lo ti ve thin hle a, tunge a nih pawh a hre chuang lo. Vawikhat chu a thianten hmeichhe pakhat hmeltha deuh mai a awm tih thu hi an hrilh a. Chutia an sawi an sawi lai chuan Ruthi chu an hmu ta nawlh mai a, Billy-a pawn tha a lo tih ruk ve em em kha a nia. Tichuan a thiante chuan date ah sawm rawh an ti a, a ngam ngang lo a ni. Hun a kal zel a, Christmas dawn a nei a. Billy Graham chuan Ruth Handel Messiah concert a awm dawn a, min kalpui duh angem ka va ti ve hmiah a, a ti a. Ruthi pawh chuan a lo hnial lem lo va. Kan va en dun a, kan en zawhah chuan khua a vawt em avang chuan thingpui kan en dun a. Cafe ah chuan Ruthi chu ka en a, hmelthatna leh thinlung taka Pathian ṭihna hi engtin nge a kalkawp theih le ka ti hial a. Ka va thlah a, an hostel a an room a thlen veleh Ruthi chuan Pathian hnenah, Lalpa, He pa nen hian nangmah rawng min bawl tir la chuan chu chu ka nuna thil thleng tha berah ka ngai ang a ti a. A tawngtai hi a hnuah ka hriat ve leh chuan chutianga min ngaina ve si chu kha chen chen sawi chhuak tura ka nghah kha ngai kher lo se tiin Billy Graham chuan a sawi a. Billy Graham hian evangelist nih a duh a. Ruth hian missionary nih a duh ve thung a, hei vang hian induh tawn hle mah se Pathianin a kohna a dan chuan an inneih theih an ring lo va, an pahnih hian Pathianin a kohna ve ve chu an inzahsak tawn hle bawk a ni. Tah tak hian Billy Graham hi a entawn tlak khawp mai. Hneh emaw, a rilru thlaksak emaw tumin engmah ka ti duh lo va, Pathian relah ka dah hmiah a ni, a ti a. Mi tam tak chuan engtin tin emaw hma kan va han la nasa dawn tak em? Vawikhat chu uluk takin an ti ti ta a. Belia chuan Pathianin min intawn tir a nih i ring em tiin Ruthi chu a zawt ta a. Ruthi chuan ring e a ti a. Belia chuan hmeichhia in mipa a zui zawk tur a ni. Chuvang chuan min zui zawk tur a ni a ti a. A tak takah chuan a rilru pau khauhna a lang a ni ta ber. Ruthi pawh chuan ni e a ti ta a. Min nei duh angem tiin lehkha a thawn ta a, Awle tiin Ruthi chuan a lo chhang a ni. Hetih hun lai hian Billy Graham hi Baptist pastor a ni tawh a, Ruthi'n a neih duh tur thu lehkha a a rawn chhana a hmuh lai hian thusawi tur a tih a ni a. Lehkha chu ka chhiar a, inkhawm hun a neih hma chu ka chhiar nawn ka chhiar nawn a, kan inkhawm ta a. Thu chu ka han sawi a, ka sawi zawhah chuan Pastor Senior chuan i thusawi kha i hrethiam em min ti a, hrethiam lo, mipui inkhawm te pawh hian an hrethiam bik lo vang ka ti a, inkhawm ban ve leh lehkha thawn bawk chu ka chhiar ka chhiar leh a ni tiin Ruthin a neih duh tih a hriat chuan a lawm em avangin awmngaihna a hriat loh thu a sawi a ni. Tichuan, hlim takin an innei ta a, fa panga an nei a, an rawngbawlna a ropui zia khawvelin a hria a. US President nih dawn chuan Billy Graham nen inkungkaihna neih phut a ngai ni awm tak hian US President-a in candidate tam tak hian an camping laiin Billy Graham-a an tlawh thin a, an inkawm a ni tih miin an hriat theih nan media-ah tihlan an tum bawk thin a ni. Kan zir turte. Pakhatna, Pathian a awm tlat. Billy Graham hian Ruthi hi a tan a tha mah mahin a hria a, a neih phak turah a dah ngai lo a ni. Mahse, Lalpa ah a awm tlat avangin a beisei aia tha chu nupuiah a nei ta reng mai a ni. Midangin Ruthi hi a hmelthat vangin leh Pathian a ṭi em avangin an zah a, an be pawh mai ngam lova, Mahse, Billy Graham chu Pathian a awm a nih tlat avangin a ruka chakna a nei tlat a, a ruka chakna nei Davida te pawh kha hre ta ila. Ruthin duh lo pawh ni se Lalpan a awmpui dawn tih a hria a, a huaisen tlat a ni. Lalpa vanga a huaisenna chu hmeichhia i nia min zui mai rawh a tihna ah hian a lang bawk a. Ruthin Pathian a awm tlat chuan Pathian mi Bila chu tunge a nih? Tih hi vawikhat an chhuah dunnaah a hrethiam nghal bawk a ni. Pahnihna, tawngtai. Billy Graham hian a bik taka a sawi lem loh chuan a tawngtai thu hi a ziak lutuk lo va, mahse engkimah a tawngtai thin tih hi a hriat theihna chu ka tawngtai hman loh ai chuan chaw ei lovin ka tawngtai zawk mai thin a ti a. Chaw ei ai pawha tawngtai dah pawimawh zawk mi a ni. Ruth Bell tawngtai nasat tur zia kan hre vek tawh awm e. A tawngtai thu te hi Phiawmah a phuah chhuak thin a, a pasal Billy Graham rawngbawlna pawh hi bang lovin a tawngtai sak tlat thin a, Billy Graham-a'n a nupui tel lovin rawng a bawl thei lo a ni a ti thin a. Kum 13 mi lek a nih laia a tawngtaina chu Lalpan a chhanchak chiang hle a ni. Pathumna, Pathian kut a nghah. An danglamna te leh an inlungrual lohna te chu mahnia tihfel tuma che zawk zawk lovin Pathian rel fel turin an dah zel a, chu chuan a inremtir zel a ni. Billy Graham hian thlemthluk ka tum lova Pathian rorel turah ka dah a tih ang bawk hian Ruthi pawh hian an inkar hi Pathian kutah a nghat tlat a ni. Kawppui tur kan zawnna ah hian Lalpan keimahni ai engkim a hre zawk tih hriain Lalpa ah innghat tlat ang u. Tawngtai dan tur, Lalpa, engkimah hian nangmah chauh ka innghah theih nan min pawi ang che.